Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga hmar thiar tu silal ngai zuali then khatna bung somni pakhatna kholian tlangwal dangin tuiwai lui an kai vek to hnu chuan ngula le pasal tha wanzi ka chu lungpui chunga thu in an la in koma wanzi ka chuan ngula he thil hian kan pahni kara in huatna a then lo sham ka be sei ka soi to angkhan khwang jang ho ron pui tura local kan ni a kan lal po in thataka ron dor tur cheu in min tirani an ti a ngula chuan tlangwal zani rual nen khan thataka min ron dorin tumamo alo ti ngala wanzi ka chuan nia a cheber thleng ngai to lo thei ani lavalom an ti le a ngula chuan khwangza havin in puina an ron di line engtiang takin nge kan chungchang thu an ron soi a han ti a wanzi ka chuan mar hoin kan chi puite khwarunin mitam takan thata an ma ni lo dang tura min pui kan ngai ani an ron ti ani ome an ti a wanzi ka bok chuan khwangzang ho kha zarwal zet an local ni khan an soya tuna la asom ni rual lek an ni bok nen in that vekem ni a han ti a ngula chuan that vek love bung pilon khwa tam tak kan manalom alo ti a wanzi ka chuan chung ho po chu thataka in ron chu asham ka du ania an ti le a ngula chuan chu zong kan upa te rel turani a ke in thu nei na ka nei love an ti le a wanzi ka chuan nirei lote a kan lal hne na changin thu in don nge ka ringa thil tam tak soi ho tur kan la nei ania tuna chuan ka kalsan to ang cheu an ti a ngula chuan ni e tlong takin in kaldon nia an ti a ti chuan wanzi ka chuan kholian ramlam panin tuiwai lui chu adai kai ta a ra le lama thlen chuan ngulan lungpui chunga ding chunga alo la thli reng chu a han mu a ti chuan aban han vai lo lava ama sha tok lek hian pasal thawai sen tak ilani don ani an ti sapa ti chuan atlangwa shwai tinen kholian lampanin an kal le ta ngala kholian tlangwal ti an liam fel meu chuan khwa po thim chan to a pasal tha chuna po lo har to in thil thlen dan zong zong chu tlangwal te chuan an lo shil sap sapa khwangzang ho an that vek thei ta lo chu poyan ti thu te an han soya ma se pasal tha chuna chuan poiti ma ta cheu an shwai tu berlian zapawa kan thata lom mole an ti a ngula lam hoi pa chuan ngula lu sei ho chuan eng thungi an shil che a ti in an zota ngula chuan palai mel kan hmu thwai tur thu min shilani alo ti wata chona chuan remna thu thlung min siampui an tum le ani don chu engpo ni se hei khwa thim to a ei tur la engma kan nei si lawa muang changin kholama I hong ang umyang khilai mwala kan chan fam ta te ruang ero kan zon ho don nia tin khwangzang ho kan tha tak te po kha an lu la ve kang cheu an ti le a ti chuan lung thulian tlangwal te chuan lui kam vela an mi tha te lu chu an han la khoma ngula po in lian zapa wa lu chu a akboka an lo chuk thak na mol lama chuan chhole in an thian te pathum ruang zon na tur chu hlang an han siama pasal tha chuna po du lo hle ma sela a hliam awanga kal zel chi ani lo awangin ama zon na tur chu an han siam ve a an zo fel hnu chuan bum pilon kholam panin an kal ta ngala nileng thaka chopo ei lavaral ben ni awang le an ruang zon te chu an ri ve dewa wangin ngula te chu an kal sot lo hle maya ma se tlom ngai chwa sham shamin an thian te ruang chu an zon zel ta thowa ma se hliam to zinga a zon ve thei lo te an oma wang chuan an ha em thowa a to pa chuan pasal tha chuna chuan naw te u heti hi chuan kan chaw tong khong lutuk do ne in milulak te kha an chip vun hi kula aba kha chu pai mai te u an ti a tlangwal te po chuan an pasal thathu chu zomin ralu an lak te chu an chip vun hi kin adang zong chu an pai ta a tlem chuan an zan pha de nge ani
ma se chu ti chung po chuan tlangwal puitling pali ram palai leng kong po omu mal lo na han zon chu thil ol ai ani ozong lo maya akha tok chuan an chol de renga chu tia muang changa an kalbek bek nu chuan zing khowarwal vel hian bung pi lon khwa chu an lut thei ta shama bung pi lon khwa an thlen chuan pasal cha nei thangali a ho te chuan ngula te ho ei tur chu an lo siam lok diam to maya bung pi lon kholal in twal an han thlen chuan thil dang engma an ti ma in cho an ei ngal mol mola an ei kham nu chuan pasal cha nei thanga chuan pasal cha chu na hne na chuan kha i hliam na via vem aron ti a chona chuan eng tham ma ani lo hi kan khwang jang ho te shep kha lom tui vai lui thlen do na min lo lam bun khang langa tlangwal pathum lai kan san bet le ngala an ti a nei thanga chuan an pasal thalian zapa wa chu in that thei ta em an ti le a chona chuan ke chu ka hliama wangin ni khoshelovin ka oma chumi hlan chuan ngula le lian zapa wa kha an lo in mal be ani ome lian zapa wa chu ngulan a chun hluma ma se abak zong chu lu sei tlangwal hawin min lo da na wangin kan that zui thei talavani an ti a nei thanga chuan lu sei tlangwal ho chu engwanga lo inrol ve ngot nge mo an ni le an ti a chona chuan khwang jang ho ne na in rem na an siam wangin mole leisen upa te kha an tha mo an ti zuya nei thanga chuan chalu tuke ani le khwang jang tlangwal kan man te hi engtin nge kan ti don an ti a chona chuan tuna chuan thatri lovila an chung ten an ron khul du lovani le kan that to mai don nia an ti le a chona bok chuan wa nei thak takin lu kan in hlo hnem lo hlava kan tlangwal te ruang tal hi chu kan zon ho don nia ra lu po an chip vun kan hi kang atok mai an ti a ti chuan pasal cha nei thangale a ho te chuan an mi tha te chip vun chu an hik ta a an chan bo ral ta te ruang zon na tur hlang te an siam ngal boka an zo fel hnu chuan bung pi lon khwa in zong zong chu dapin an ro nei cha cha te chu an lak sak veka bung pi lon lal ina dar khwang le dar bu te po chu an la veka bung pi lon khwa chu an rok fai hne ngang maya khomi pui te chuan beidong tak le bai vai tak chungin an lo thlir ringot mayani ti chuan hmar tlangwal te chu chol ha dam pa in bung pi lon khwa chuan ni lengin an la toy khomwanga ti chuan tlai lama chuan an kholam panin an kal don ta a an chwa don chuan pasal tha chona chuan bung pi lon lal thom vong hne na chuan kan hmel ma te ilo thurwal puya wangin i khwa hi kan rokani ti sia angche i sial te ero kan kai lawang ma se he hi shereng angche kan poi khoile ani chuan ilu hi keima nge in kala to ang an ti a ti chuan bung pi lon khwa chu an chwa san ta a bung pi lon khwa an chwa san a changani khataliam nu chuan zanlai ar khwan pe sheta hian ngula te chuan an khokot chwa chu an thleng to a pasal cha chu na le an thian bo ral ta te ruang chu an zon chun zom zela ruang te chu anam ve deuh that that to a ama ero chu atu ama chuan engma soilovin an zon reng thawa an khokot chwa an han thleng ta chu an ha dam song song maya an chaw tong khong to bok nen arem lai lai a chuan an muzal ngal sap sapa ngula ero pasal cha chona kianga thu in eng enge mo hi an soidu na reife an chol ha dam nu chuan pasal cha chona chuan naw te u in silai zen nei ang te khan so ro ule an ti a tlangwal te chuan an fungki a silai zen la om ang te chu an han so a an zo fel hnu chuan pasal cha chona chuan min han tung tho te u khai an ti a ti chuan an han tung tho nga la chu vele chona chuan silai pakhat chula in van lama an tin wanga chuta ring leng long hian RCA thapa cholo ravon ar khwanan e zanthime jing man selo keichu e kadorim nampa katlune ti in bo hla chu a han cham wanga a cham zo chuan tlangwal te chuan silai an han lon una
reivak lava chuan khaw chung lama omte pawh chuan silai an ron lon ve un maya chumi hnu chuan bo hladang dang chamin silai chu akha tokin an ka puak le zau thina khaw chung lama omte po in an lo chon ve zela ti chuan khawar thak thlenga ko chwa chuan omin silai an ka puak zeu zewa varchiana chuan pasal tha chona chuan ole naute u khwa kan lu don to silai zen khan so le ula khwa kan lu thlengin a in dot zelin ikap don ni in kap don nia anti a ti chuan tlangwal te chuan silai zen chu an han so le te a leilunga lan rual chuan khaw chung lam panin an ri phei ta hut thuta khaw chung an va thlen chuan a khomi pui te chuan an pasal tharam mu lo hong te chu lo hmuakin an lo pung khoma nula te chuan an tlangwal te chu an lua te an honga te an bana te ar ke ziak an lo ban mola a khomi chanu deuh te chuan ar ke ziak aya china te chival te an lo ban ve thunga ngula le zamuanga ero an hnung lam dewa pasal tha chona zon tu zinga an tela chutia pasal tha chona zon chunga an phei zel lai chuan ngula chu an kho upa sang vunga fanu tleirol te hian ar ke ziak aron ban nal maya chumi hnuwa an khotlang aw fanu chuan aron ban ve li a ngula chuan alom ti sha tak hian alo nu ise ithloma chuti lai chuan ngula thian pa zamuanga po chu veng thlang nu thloi kungi chuan ar ke ziak aron ban ve nal mai le kungi akal son hnu chuan ngula chuan zamuang tuna ka she ve chia ilova han in zep thei ve anti a zamuanga chuan ngula ron mel pa chuan ngoi mai te khatiang soi hun po ani lo aron ti hluka chutia hlim taka chen khatan om mek lai chuan chen khate ro an fa ti rang chelin an lo chap ve hom mai boka tlangwal te chu an chung te chuan an thom hnu a te an ron chok sapa ngula po apa chuan asilai a chu aron chok ve a ti chuan an kholal in hlui muala chuan an pheita a lal in muala chuan an kho upa do zamanga chuan an kho tlangwal te lotling taka an lo ho awanga alom zia te soin tlangwal te chu an faka ral ku ta thita te po ator pui zia soin an hwal sen na le an khota na anin pek na ro pui ati zia te an soi boka a soi zo chuan pasal tha chona chuan hlanga thu chung hian an vakal dan chan chin te an soi le a soi zo chuan an kho upa sang vung chuan kan pasal tha lotling taka an lo ho le hi alom om ema ral lu le ro thil dang tam tak an ron hon boka chu wangin kan pasal tha an milulak ai ve theilo te hi keiman ka se chalin ka ai sak don ani an ti a mi pui chuan aw dura chumi hnu chuan tlangwal te chuan an mi tha te chi vun an hon te chu puma an da a bo hla chama silai ka puak zel chungin an mani in lampanin an kal ta chewa ngula po pasal tha chona an in lama an zon phei hnu chuan ami tha pa chi vun chu puma da in an in lam apan ta ngala ina zuk thlen chuan ngula pa puchala chuan ngula silai ron a ho ve ringot chu uluk tak hian alo the kwal me ka ngula mela han mu chuan apa chuan ngula kholian lama ila om reng tura ka lo ngai sin hei tu silai nge alo ti ngala ngula chuan nya ka pa kholian lama changa ka lo ho lam kha parva chom karon tlo ko ye ka ti a pasal tha chuna tenin khan in mu in ka zui ve ta ngal mai ani silai kha chu sai ten min pe ka ni kha min non lui tlata ti ngai na hlol ka shelo ani an ti a apa chuan sai chu o dam takina om zelang chumo hetiang thil te hi in pe ka ngai lowasin mole engpo chuni se tuna chuan lom takin kan pomani mayang chu an ti a ngula chuan a ipte puya changa mau thelian ve tak ron phor chuak pa chuan kapa hei kholian kho upa kal khaman aron thon chi ani hi ti in an pe a apa chuan lo ban ngalin arima chang chuan zu tuitling ani ti a sha thei ngal maya
chuta a hno na chu hongin tlem an hnuam zawa ngula hne na pekir le pa chuan a thlum tui hle mai a han ti a puchala bok chuan ralin va beina chuan ral tha te iwa nei ve mewamo aron ti a ngula chuan pasal tha chona zara pakhat chu ka tha ve khamo alo ti wata apa chuan pasal tha chona zong tu kho kha han khin phak rwal vani su thla hi ati muang thin te ania an ti a chumi hnu chuan ngula chu an thian boral ta te phum na tur thlan lai turin a chuak le ngala apa chuan e lo rel thunga an thian thita te vui an ngai awangin chumi ni chuan ralu ai na hun po mang talovin atuk lama ralu lam na chu hun man chu an tum ta zoka ralu an lam ni achangani ni aliam le hnu chuan lungthulian khwal chuan kholian lama changin palai melan mutatlat maya lungthulian upate chu an hanin ko khom sap sapa pasal tha chona po achung te chuan an ron kalpui ve a kholian lama chang chuan an upa pachuaya ba ka tlangwal pathum hi an lo kala lungthulian kho upate an kim thap nu chuan upa do zamang chuan ole hei kholian lama changin palai mel kan mutlat maya an thuron ken hi kan sha tlan cheu tha aka sha ta wangin kan han in ko khom chuk chuk ani an ti a upa do zamanga bok chuan tuna chuan hei kan kim ta boka kholian lam palai te khan in thuron ken chu han soi ta cheu an ti a kholian upa pachuaya chuan ke hi kholian khonbol upa pachuaya kani a kan lal van puila la chuan khwang zang ho ne na in buai na chung chang alo sha tin poyati ema kan lal chuan khwang zang ho ne na in rem taka in om tlan the nan kholian khwa in biak na nei cha in a sha a tin khwang zang tlangwal in man tak te tlan chhuat na tura in phut zat po a shedu ani an ti a upa do zamanga chuan kan sipui te khwa ron runa ron hal tu te chu in rem na kan siam pui theido nem ni an ti a kholian upa pachuaya chuan kan lal chuan in rem taka in om theina ani phot chuan engkim ti a in hwa mani khwang zang lampo lo kalin an ni nen chuan in rem taka kan om tlan theina ro kan rel ho do na ni an ti a pasal tha chona chuan engpo ni sela tun thuta thutluk na han siam the ani lova naktuk lama kan thutluk na kan in shil le don nia an ti a pasal tha chona bok chuan tuna chuan in thlen in tur lama kan tlang awin wa shwayang cheu an ti le a ti chuan lungthulian khotlang aw pa chuan kholian upa te chu an thlen in tur lama tha turin a chhuwa pui ta ngala kholian upa ti an chhuwa hnu chuan upashang vung chuan kholian lama hi in tir chu kan rem ti thei me wangmo khwang zang ho hi in rem na kan siam pui thei lawang a aron ti a upa do zamanga chuan ril ruan ti buai khop mai nang pasal tha chon enge ngai dan ti in an zota chona chuan tuna chuan kholian khwale syangwal khwate hian in rem na thuthlung an siam thlapa chu wang renga tuiwai luya min lo dang po kha an ni a tuna hian min som na angin vakal du lauta ila kan tan hian la poi thei tlatani khwang zang hola phubalak tumin an ron gir le nge anga kholian kho ho ne nan chang ho ani ngat chuan kan tan dan ngai na anom don lawani chu wangin kholian lama in vakal phot chu acha om mange aron ti a upakap liana chuan ni e tuna chuan ral muang taka kan om the na hi kan ngai tu ma saphot turani khwang zang ho le lu sei ho chu voi khata kan do ve ve theilawang an ti a upa do zamanga chuan ani le he thil hi inbum na loni ta se nakina ke ni hi vakal ta ila khwang zang tlangwal kan man te tlan chwa nan hian min lo sheng dai mayanga aron ti a ma se pasal chal chona chuan kholian lalwan puila la hi mirin om tak ni in ka sha ba ka min be du ni se tui vai kama khan min chimi thak theyang an ti a rengyal an soi ho hnu chuan kholian lamakal chu an rem ti tlang ta a an rem ti tlan hnu chuan upakap liana chuan kan pasal chaber la khwal khwa a hankal thei chi zia zang ini si lawa keile upa shang vunga ba ka
kan tlangwal te shwai tur hi tunge min hota ang an ti a chona chuan puchal lian na fapa shangul hian ho theng cheu ala naw viau na a karing to khop mai kan pasal thachen khat a hi chuan karing zo kani aron ti a upa do zama nga chuan khutyang tlangwal toy tir kan kal tirin mi khotlangwal ten min zom viau mai turasin aron ti a ma se chona chuan ama chu alokal ve mai dona lom kan pasal tha pahni velin an hawang cheu ngula ero in shwai nge anga yang lu sei chong adu ang to kin amang theya kholian khwa mel sha tam takanei boka baka khwangzang pasal thalian zapawa in malbe puya thattu ani bokani antita zat maya upa do zamanga chuan shangula khwan khwangzang pasal thalian zapawa athatamo aron tivata chona chuan thate mole kholian tlangwal zani rwal po in an in beilai kha an lo thlir thapa suwang tak chuan ania kholian lama po in shwaya ngai ni anti a upa shang vunga chuan puchal lian chuan afapa chu a ther hlo tling don chiang mange o apa alaron khum nge angle aron tili a an ro rel ti an zo hnul chuan an chin dar ta a chumini chuan ngula po me kong sial na tlangin akal ve a zan lama chuan nula rim tur a shat em lo wang le ama dewa nula ina buaina asiama wanga mi ina len ala za dewa wangin pasal cha chuna te in lama chuan han leng chawa pasal cha chuna te in han thleng chuan pasal cha chuna chu bang heng in lo thu duai maya afar nu te po in la an lo hlu mala ngula mel an han mu chuan an lo be vata ngula chuan pasal cha chuna hne na chuan pachuna chu hilodam cha mo in chung lam buai nen a len po karon leng man me lafani hi a han ti a chonan a chan ma chuan chona farnu hil zovi chuan leng man lawani do nem ni kan khonu la ho hian an soi du khop chi ania alo ti vata ngula chuan uzovi chin hi a ke ni ang te zong tu kho kha ma in leng turin min du lawange kan tlang au te ina buai na ka siama chang khan nula kala rim reng lo an ti a zovi chuan ngula mi hian thudi kan shela ve moiti ange kha zan khan nang ni le thanglia te lo po in leng an tamalom thudi kan shevek to alo ti a ngula na chan le ma chuan chona chuan ngula nula lam soi ri lo ti ang zan in chu thil poimo tak shil tur che kaneya ni han ti a ngula chuan eng thu poimo nge ni le ta a han ti a chona chuan ngula daktip lama khian kholian lama kan upate ewa zui le mai angai don ani khwangzang ho ne na rem na siam pui turin an ti a ngula chuan khwangzang ho nen rem na kan siamang mo awamak om ve an ti le a ngula vek chuan kholian khwa kawa muzing mol om ve o aza thak zok mange an ti a chona chuan ke ka kal theidon si lawa kan upate hovin in vakal ani ang chu tuna chuan kan khotlang wal tam tak ain ka ring zok chi ani an ti a ngula chuan pachon mi in an shetam palange voi khat van ne wang main in fakloi tura ningai lawania an ti a ma se chuna chuan ngula ithil ti te kha van ne wang mai maya inga yem ni van ne pal hi zonga omte meu mai ma se nang zong van ne wang mai maya ni lo alo ti a ngula chuan engpo chu lo ni se kan hnam ta na ni chuan khoi hmuna po kan kalani mayang chu a han ti sapa ngula chu pasal cha chuna te ina chang chuan leng hon ar khwan ma da hiana chuaka zulbuk lama kal ngal mai lavin anin lama an hong le phota ina zuk thlen chuan apa po tap chaka chem phong wa pa in alo thuran maya apa in ngula mela lo mu ve le chuan len na turi shemeu nange a alo ti ngala ngula chuan tap kyang chut ve pa chuan a kapa pasal cha chana dam lo ka han kani ka ti a ani la chuan kan kho upa te le pasal cha te nak tip lama kholian khwa wa zui ve turin min lo ti le ngot maya engtia han ti chinge moni don le anti a apa chuan e khai kan pasal cha te nan ring zo che ani chuan ikal mai ani ang chu
hei lo po kan la hal lova thlam man ruwa tur la kan nga vek to bok nen khwa a po omla in ramwak mai thodona iwa kal chu a thazo kalom a hanti a ngula chuan kholian khwa chu ka muzing mal don hle mai a za te po za thak zo khialani anti a apa chuan mai a che za na tur om reng lo thil tam tak ishal bel don alom alo ti a revak lo anti ti le hnu chuan ngula chu a thian pa zamuanga te in lamaleng turin a chuak le a zamuanga te in avathlen chuan zamuanga farnu lai ba ti le a in leng tlangwal te chau hi an lo oma ngula chuan lai ba khonge ka chiana hi a le ni shemia lem zolbuk lama lak akai coloring si lova ti in a hanzota lai ba ti chuan ka shehau lo mai ngula la innula arim ngam to box si lova mani innula rim na tur kan zonga nge ti in a chua ka ni kha nui var chung hian a lo ti a ngula chuan min thlema du wanga ni chu akal na tur om chu ka sha in ka ringa ni ka kal le ngal maya nge ti le chwa arwal tamaya lai ba ti chuan ungula chu o reilo te tal han thu veri lamole a han ti a ngula ero chuan lai ba ti thu soi chu shelo ang mai hian veng thang nu thloi kungi te in lampan chuan akal ta nga la veng thang nu thloi kungi te in a zuk thlem chuan kom chaka tangin thoman ngai thlaphota in chung lam chu a re thap le nga la ngula chuan mi han bi thak em chu a she dewa wangin pona chang chuan in omem a han ti a revak lo re wang nu in chung lam chang chuan o ome lo leng ro u kungi chuan a ron ti a tlangwal thoma shet lo wang chuan ngula chuan zamuanga po aleng lovemo atirum ruma ma se thoma ne masak to awang chuan kungi te ina chuan avalut ta a kong kapuya wadak chia chu anuya zangang mai zamuanga chuan nu thloi kungi chu la alo hlum sak mola kungi chuan muin la alo kai ve boka zamuanga ngula mel an muthut mai chu makti mel fe hian ngula enge hetai ronti alo ti hu a ngula chuan nula rim te po kan chak ve a alo ti thena kungi chuan ngula kha helai hian lo thu phei ve ro ti pa in a chut na tur chu an ko mu a ngula chuan thom kha in nei lo ve box sia in om lo ve mokati manalom a han ti a kungi chuan hei i chan pa hian soitur eng ma she hek lo le tlangwal in leng dang kan muzo si lo nen kan pani hian ngoi ringin kan lo thut lok mai ani aron ti a zamuanga chuan kan beng chen lo lai takini ron kalani kha pani chau kan ni na in kan thoma na ve vania alo ti a kungi chuan reng ngula kan ina te ron len ve te mial thilpoi mo te om chu ni em lo mo aron ti le a ngula chuan om shan love chan te lung lai lo tu han rim pui ve te po achak ometi in kan local ve roi maya ni hi anti zat maya zamuanga chu angoi hle a kungi chuan nui ar pa hian tulung ma kan koi zo to lavani hi le hei in leng tur po kan mu zo talo chu ani chek hi anti a ngula chuan in leng an tam chang a omanga anom lo chang te po om tur alom alo ti wata ati ti phung thak danglam adu awang chuan ngula chuan tun chapchar olen kan man liam dan zet chu du thu sam lo kher mai a sapela ram ria na hun po kan nei meu lo chu ani a aron ti a kungi chuan ningot tak mai salulom po achak om ve nen ngula nang po silai nei to ani lom ni halo ti vara ngula chuan khi mi that na zar zovin kan phulo thil kan kol ve ta ni khi sa po kan ka pui ve thei meu po in ka ring love anti a zamuanga chuan ngulan sa aka lo chuan tu manan ka bikin ka ring love kan pasal tha chona kholam ngai to aboi viau nu hian a hu havaram chua po kan rel thei ta meu lo chu ani hi kan pasal thadang ho hian mitlem te shwain ashana shai hian rawan rel thina ke phei chu sapela karam ria lo na rei to mai ma se tu na chuan ngulan silaya kol ta boka sa kan phur ho zut to mayang chu nanti zata ngula chuan zamuanga zet zot la hi
aka akal zeka kala hlo champui nek dona ni alo ti ve a annui le dar china leng hon arpo akhwan ma chuan zamonga chuan hona rot tatlat maya ngula po in shethiam takin zolbuk lam apan puita a bungsom ni pakhat na atop le ta e min lo ngai thak sak tu te zong in zawai chunga kan loma min lo like saka min lo share sak zel turin kan han in nge non le ani e